Engatinge hrilh mai lo Thawnthu chuan alar do viu nga la chia lo te kan om takin sani le som pathuma Google short story huwa kamu thiam lo chung zo tonga ka Lehlin ve hi kan danga 7th grade kan nia ka piat le rol chu ka thlir nga ani chu ka thian thaber ani kamet non samdum plus you nuoi oi ka tan ni lo se o ma se chu ting zo in met nan ve si lo ni e ka hring ve tok ka en da nang hiam min nan ve lo tia lam hoi hiang kan ti la she hek lo class pa na chu min rom pana amania kal lo wangin kan not lak chu copy min di la not bu chu phorin ka pe a kalome ti pa in ka bia azoi te in aron fop zewa ka shil mai don em ni thian chok ni roina bak thlen ka du ti hi ka mangai tak zet ma se sui chuk turin chakna reng ka nei si lo a chan reng la ka she hek lo junior kan ni a ka phone aron ria ama alo ni a aron tapa amang in hrilh ru ti nat ji ron soi ni ania an ina leng phea min soma ma ni chowa om chu shomati a chu vai min soma ni ka thleng phei thoya akia chung ka thuwa ata na mi chu ke na ka ta ni se ka van ti te re em ta ka ni chu ngoi ra in movie kan thlir du na chips packet thum kan eizowa butha dam amamo ti min thrila min ron ena kalome ti pain ka bia azoi te na rom fopa hui shil ka du tak zetani ria se ka du ni thian chau ni lovin abak thlen ka du ti kam hai tak zetani ma se ka shil ngam si lo enge chan po ka thi pik lo unakal zela senior kan dia atu mai prom mani to a kalokar bula ka ding chu min rom pana i ka kupui dam lova atia ki pon date kan ei chu lova ama 7th grade kan di lai khan tu ma mai kopui kan nei lo drum ma lo thlen chuan kan paning kan kop mai tur ani kan lo tia chuting chuan thu kan lo in tiam to a ma se thian tha ang chok in prom night ania hunlim om tak kan mang zo to a ka thla an pathlara kan dinga ka thlir renga min ron dui se a ka du ani ka mangai ngoi ani ma se chuting min an ve si lo ka hrialom chuting zo min an ve lo ti hian atia hunlim om ber ka mangani ka lome ka bianga rom fop zewa hril chu ka du lom thian chok ni loin chu mi ba su thlem pui ka du ti ma se ka ngam lo ni ingwang kher nge ni le di liama kararala thlarala bit khap kar le ka graduation de lo thleng ta dera ka thlirenga o avan nalin avan thafam kimte lulem la siang main stage a diploma la tur chuan a thlok chho ta tela function a zoa kan ni chendar ma chuan min rom pana ka lo pom vong wa ani chu a trapta ka darata lu la sonin ka thian thaber ini asin ka bia chu min rom fop le zewa shil ka du to tak zet ma se ka sei ngam ngang lo ani ken danin min an ve si lo chutin kung emachen aliam nuwa dikhat chu bigin tlar nung bera ke chu ka thuwa anin nei na biakin nge ya tiam thlate tia thu acham lai te chuan ka lo thliranga nun thar tem tura pasal la nei ni chuan ka kopui ni turin kala du chewa ma se chutingin min an ve si lo anin phurliam ma chuan min rom pana ilo kala ni mo kalom lutu ke o ka bia ron fop zewa shil ka van du te reng em a thian ra chau ni ka du lo ti hi ma se ka thei lo ni ingwang kher nge ni le
kum ral sela ka thian tha ber ni thin mi thi kuanga amu chu ka thlir ranga vuina in khoma chuan high school day retrain he thu hi an chiar chu ka hetiang hian a lo zia ka thlir rang thina ka tani mial beisain ma se ni chuan chu ti min an vel si lo nia min an ve ngai lo hrilh mai hi ka du tak zet thin hria se ka du ani a thian nu mai ni lo ila ka du ani ti ka hmangaya ma se ka hrilh ngam si lo o tinge moni le pin hmangai thu min lan se ka van ti te lul em kain sum thei lo ka thei to lo ni nga tinge ka lo hlan mai lo le o ka hmangai che sin tu ma thleng ru lo in ka tap chu ta siama nia nang po ngai la tu tu tak in vai nge tu na i hlan ngal mai lo phang i khotlai pal lo ange